Chibai ule biryani siam dei tiang o tui lup tuk main hian hmasa ber chuanin basmati rice hi kan la anga chuan kan chiah phawtang kan siam hma minute som thum vel khan kan chiah rei lutuk lo tur ania a hmin over lo nan tihian lo in chiah phawt se lehlamah arsa vel kan buai pui ang hmasa ber chuan arsa hi tihian cooker ah voikhat ka phit dawna voikhat chiah phit tur ni maw hei pawh hi min deuh tur kha ni lowa tah hianin ei eng chi leh hing hei chu telh lo pun pawh hi chuang lo chuanin purun var sawh thing leh hmarcha hersom sa kha tah hian tlim kan mix anga tha deuhin te ang kan mix anga tui tlim kan lei ang tui kha tlim te tak tak lei tur ania hei tihian a mawng dak thleng vel chauh hianin lei tur ani tui hi tui kan lei zawh cooker hi kan chhin tawh anga voikhat kan lo phit tir ang chuan hei purun sen hi a zah ve hi a sei chin kan kat anga chuan a dang zawng hi tereuh te te in kan kat ve thung ang tihian tel hi han chhuang sak phawt ila a sat hnungah purun sen a sei chi zawk kha kan fry ang hei tihianin a uk thawt thlengin kan tur ania tia hei a uk vek nu hian kan la chhuak anga nikin atan kan dah tha ang tihian khami purun kan na telah vek khanin tezpata dalchini jeera black pepper tih vel kha kan thlak lenga chuan purun te tak te te kan chan zawk kha tihian kan thlak leh ang hei hi tlemah a zawrh nghak deuh thlengin tian kan han kang leh phawt anga hemi a hmin chhung hianin lehlamah chawtui pawh kan chhuang nghal anga hei tihian chawtui turah pawh hianin tezpata leh lawngpar chi tih te pudina leh tel tlim kan thlak anga chuanin tian a so hnuah buk kan chiah sa kha kan thlak ang hmarcha hring kha a paste kan thlak tawh thawk ang khanin hei chilli powder hi ka tel hnem vak lo a chuan hemi zawh ah hianin chicken masala leh biryani masala kan thlak leh ang chawk leh nawk nawk ila chuan tomato puree kan thlak ve ang tah hian tomato hi a hel rim a reh deuh thap thingin kan chhuang leh anga chumi zawh ah dahi kan thlak leh ang a gravy siam turin aw dahi hi fian hnih vel bak hi ka thlak dawn lo a dak thla a hnem lutuk chuanin a ti thawl duh a chuan chuanin fian hnih chauh hi thlak tur ani
tiyan kan han mix le nok nok anga chi le biryani essence kan thlak le ang chi hi ka pawlh neuh vak tawh lo a chuan chu arsa khan chi kan pawlh tawh a chuan buah chaw te pawh khan kan thlak tel tawh a chuang chuan tah hian chi hi kan pawlh neuh vak tawh lo a ni hian kan han chawk le a kan arsa kan phit tir a kha hei a hmin tawh a hei hi kan thlak tawh van rem tu eng wow tihian hei hi kan suak chhuak anga a tui tel lo hianin kan thlak ang chuan tihian arsa hi a masala te nen khanin tihian kan han chawhpawlh le anga chumi zawh chuanin tah hianin dhania kan thlak anga chuan kan chawk le anga reilo te kan chhin anga a hmin ani mai kukar a kan phit tawh avang khanin a hmin sa ania chuan minute thum minute li vel bak chhuan a ngai dawh lo a tian kan chhin phawt anga rei vak lo kan gas hi kan sim anga tian lo in pup anga lehlamah hei kan chaw pawh kha a lo hmin tawh a chuan hei hi a tui kan thliang hian a tui kan thlik hnu hianin chaw hi kan dah hul hak anga chumi zawh ah chuanin kan arsa siam te nen khan kan mix dawn chauh ani tian minute 5 vel dah hul a ngai dawn a heti chhung hian lehlamah kan arsa kha smoke flavor lampeng u a amasa ber chuan tian mai hawl hi kan rawlh ling anga chuanin bowl velah kan dah anga arsa kan bel chhungah chuan khi emaw tel emaw kha leih tur ania mai hawlah khan chuan a khaw te a rawn chhuah vel leh hian kan chhin minute 5 vel tian kan chin zawh hian hei a rim tui tawh tandoori rim ang rem mai hawl hi kan la chhuak anga chuan arsa ah hianin a tirah kan purun kan ut a vel a kha kan lo et tawh ang hian ka chawp deuh a tah hian purun a kha a ut a kan kan kha tihianin kan pawlh anga chumi zawh ah pudina tlim kan thlak bawk a a rim tui duh em em a hei hianin thlak ve nge nge dawn nia hei tihian a chungah chaw kha kan lo phul tawh ang tihian chaw kha kan lo phul a side velah hian kan phul kual vek anga zah vekin maw chaw ah hianin a tih mawi nanin food colour vel ka phul a food colour hring leh orange ka hmanga hei tian a tui hmel leh zual em em mai a hulkhet lo pawh na theih thaw mahse tian a tui hmel bik a riau a chaw ah chuanin chuan kan purun sen kan ut bawk kha tian kan phul leh anga a zoh ani mai a hei lehlamah tandoori pawh frying pan ah kan siam a ala hmin lo deuh hlek a video leh vekah a recipe rawn ti chhuak dawn bai vek pu le